Thlirtute chibai vek awle. Tunlai chu chhiatna hrang hrang a thleng mawlh mawlh mai a, Mizoram-ah May ni 27 ni 28 khan Cyclone Rimal a thleng a, chu chuan nasa takin kan Mizoram dung leh vang a nuai a, lei min tam tak a awm a, khami kaihhnawihah khan mi 30 chuang thihna a thleng a ni tih te pawh kha kan hriat ka ring a, chutiang chuan a mitun hnaiah hian Mizoram mai ni lo ruah sur nasa avanga India ram hmun hrang hrang buaina Tui lian avanga buaina lei min avanga buaina hi a tam ta khawp mai a, chanchin thar lamah te pawh hmuh tur a tam em em a ni. Hei tun hnaiah hian Kerala lamah lei min nasa tak a thleng ve leh a, Kerala ruah sur hi a tam khawp mai a, kan tunlai khawvel dinhmun leh kan sik leh sa danglam nasa tak leh environment chhe tawh lutuk hian ruah sur dan te pawhin nasa takin a ti danglam a, ruah sur dar thin a tam dan pangngai Let eng emaw zat a tamin ruah te pawh a sur ta thin niin a lang a, thal laiah nasa takin khua a lum a, tui a kang chat dawn dawn a, kan lui lian te pawh kang chat tep tep a, chutih rual chuan ruah sur hun a lo thlenin nasa takin lei min nasa tak siam thei khawp a tamin a kar chuang chuang te sur leh chutiang reng reng chuan kan khawvel boruak leh dinhmun inthlak thleng nasa tak hian kan mihring te hian a siamtu leh tichhuaktu chu mihring te kan nih angin Mihring te bawk hian tunah hian nasa takin kan tuar let mek ni te pawhin a lang a. Kerala rama ruah nasa tak sur avang khanin Wayanad District a tlang ram ah lei min nasa tak a thleng a ni a, Chennai in engemaw zat a hnawl a nih kha kan hriat angin chhiatna thleng avang hianin thi tun thleng hianin mi 200 an tling tep tawh a. Lei min avang hian Mundakai te, Churamala te, Attamala leh Nulzupal khua te chu tun thleng hian tlawh pawh theih loin an la awm a. Wayanad District ah hian tunah hian State Disaster Response Force, NDRF, te leh Army te ti khan an lut a, nasa takin chhanchhuahna an thawk mek a ni. Congress party hruaitu leh Lok Sabha a Leader of Opposition Rahul Gandhi chuan nimina Lok Sabha a zero hour ah pawh he Wayanad a chhiatna rapthlak thleng chungchang hi a sawi chhuak tawh kha a ni a. Sarkar laipui chu harsatna tawkte chhanchhuah leh chhawmdawl hna thawhna a theihtawp chhuah turin Rahul Gandhi pawh hian a lo ngen tawh a ni. Chutih rual chuan Parliamentary Affairs Minister Kiren Rijiju pawhin chhiatna thleng chungchangah Prime Minister Narendra Modi chuan Kerala Chief Minister te pawh a lo be tawh a ni tih a sawi a, Minister of State pawh a tirh nghal tur thu te pawh a sawi a nih kha. Prime Minister hian lei min avanga thi chhungte hnenah zangna dawmna cheng hnuai nih theuh leh hliam tuarte hnenah cheng singa theuh pek an nih tur thu te pawh a lo puang tawh bawk a ni. Kan sawi tak ang khan ruahtui hi a tla tam khawp mai a, Kerala a ruahtui tla thaw tan ni a ruahtui tlan chhinchhiah dan chuan Thawhṭan ni khan millimeter 374 zet a tla a, Cheruvanchery lamah hian millimeter 133 te, Kolenkode lamah hian millimeter 133 a tla bawk a, Anakayam lamah millimeter 127 a tla bawk a, chutiang reng reng chuan ruahtui hi a tla tam khawp mai a. Indian Meteorological Department, IMD, chuan ruah sur tur chungchangah hian district pasarih orange alert leh district pahniha yellow alert te pawh a lo ti chhuak tawh a ni. Kan sawi tak ang khan Kerala Wayanad district ah leimin avanga chhiatna thleng ah hian tun thleng hian mithi hi 70 dawn an ni tawh a, leimin tuar te chhan chhuah hna thawh chhunzawm zel a la ni a, hliam tuar hi mi 95 awmin chin hriat loh hi mi 130 dawn tunah hian an awm mek bawk a ni. Ruahsur nasa avanga Wayanad a tlang rama leimin hian thingtlang khua engemaw zat tun thleng hian tlawh pawh thei loin a la siam a, nasa takin tunah hian a nghawng mek a, Indian Army te Chuan lei min tuar mi sangkhat dawn chu tunah hian hmun him lamah an dah chhuak tawh a. Brigadier Arjun Singan chuan chhanchhuah hna hi NDRF team te, Army te, State Police te, Forest Official leh Volunteer mi 600 dawnin tunah hian an thawk mek a ni tih report a pe bawk a ni. NDRF leh Army pui tur hian tunah hian Naval team leh Air Force helicopter te pawh tir an ni tawh a. Khua inziam lawma pan hunah chuan lei min avanga tangkang te chu hmun him lamah helicopter a hmang a, hruai chhuah an tum tih Brigadier chuan a tarlang bawk a ni. Heti lai hian Weather Department chuan Wayanad leh district thenkhatah tun thleng hian ruah nasa takin a la sur chhunzawm thei a ni tih te an tarlang leh mek bawk a. Ruang hmuh tawh zingah hian mi 143 chu postmortem ni tuin an zinga mi 89 chu tunge an nih hriat chian a ni tawh a. Ruang 32 chu an chhungte hnenah tunah hian hlan a ni tawh bawk a ni. Union Home Minister Amit Shah chuan July ni 23 khan Kerala sorkar hnenah lei min thleng palh thei reng a ni tih hriat tir an ni tawh tih niin nimin lam khan Parliament ah a sawi a. Ruah a sur nasa dawn tih sawi lawk a nih hnuah sorkar laipui chuan NDRF team pakua chu Kerala ah hian a tir nghal tih sawiin Kerala sorkar chu chhiatna thleng thei chungchangah hma la tha tawk loah a puh a. Hemi rual hian Kerala in chhiatna nasa taka tawh mekah sorkar laipui chu state sorkar leh mipuite tan a ding zel dawn a ni tih sawiin he theih dan kawng apianga an pui zel tur thu Amit Shah chuan a sawi a ni. Helaia kan ngaihthlak tak ang khan tuna Kerala a chhiatna tawk chhiatna nasa tak thleng chungchangah hian sorkar laipui leh NDRF team leh IMD lam pawhin warning alert an ti chhuak chuai chuai a. Chutiang warning advance taka an pe chung pawhin Kerala sorkar hi an inbuatsaih tha tawk lo a ni, a lo in ready tawk lo a ni tih a sawi zuiin a tunah hian a tam khawp mai a, buaina te pawh an tawk a, engpawh ni sela an lo rin dan leh an lo beisei aiin chhiatna hi a thleng tan ni te pawhin a ngaih theih a, engpawh ni sela Kerala Chief Minister Keihruaiin nimin zing khan Cabinet meeting te pawh neih a ni a, leiminna hmuna chhanchhuahna thawh mek chungchang te an sawi ho a, thawktu leh hmanrua te pawh thawn duh belh te pawh an rel mek bawk a ni. Cabinet meeting chuan ruang lak chhuah tawh te chuan chhungte hnenah a hma thei ang ber hlan an zung zung a nih theihna turin postmortem te pawh chak leh zuala kalpui te pawh an tum mek bawk a ni. Chief Minister hian vawiin hian chhiatna thlenna hmun te pawh la tlawh dawn a, tlai lamah Wayanad District ah All Party meeting te pawh a kaihruai dawn bawk a. He hunah hian chhiat tawk chhungte leh hliam tuar te, zangna dawmna pek dan tur te leh leimin avanga in leh lo chang te chhawm dawhna tur chungchang te pawh an sawi ho dawn a ni. Kerala Wayanad District a chhiatna thleng chungchang hi News hrang hrang a darh nasa a, an puang chawi chawi a, a pawi khawp mai a. Mi zahnih dawnin tunah hian nunna an chan tawh a, mi a sang telin in leh lo an tlan chhiat san a, in leh lo an chan a, tih chutih rual chuan tunah hian hmun a hlawm tak tak a la tang khang te pawh an awm teuh bawk a, la chhan chhuah hlei thei lo te pawh tunah hian an awm mek bawk a ni. Engpawh ni sela, kan tunlai khawvel sik leh sa danglam nasa tak leh kan environment a mihring tena kan tihchhiat nasat lutuk avanga I a tawrhna lo thleng mek hi ngun leh zuala kan ngaihtuah te pawh hi a ngai em em a, India ram hmun danga thleng ang chiah hian kan Mizoramah pawh hei nasa takin kan tuar chho mek a ni. Chuvang chuan kan insakna tur dinhmun te, ram leilung dinhmun te leh chhungkua kan chenna tur in leh lo kan din dawn te hian kan fimkhur te pawh hi a ngai zel dawn ta niin a lang a, ngaihtuahna fim tak hmang a, heng te pawh hi Kan hmalam hun hun atana hma kan lak ava ngai em tih lai te pawh hi a pawimawh em a kan sawi lang tel hram a ni e.